na changrama thil thlengmak bai lallura sailo MOP khatla sau tiunit na changkhua tanga kem khatle chanve vela hla ngopui chunga chuan ngiau kung lian thale mar thazet mai chu alen zong ringot po fithum holtlang tumlia tanga tumnga lai dai tur chu ading lu maya in thar pu thin tele keini thingzai ejong thin te chuan zaitan kani tin kia chuan kan vau reng mai thina hengiau puilera hian muwan lain kumtin bu chepin no neina na mang thina khotua lupa pukol khuma te hobin muwan lai bu chena thing hi chu upa ten khoi thiang lawa an nei thina niya soi sakemo kemo chu a khoi tu chunga wan doina a thleng du an tinga ya chuwangin tumain khoi su antia wangin keini thingzai mi point chilputin kan thler mai thina tuma kitngam kanum lova biate khopa puchim tona le tlangwal rol khoma thingza in hlotum na changkhua hian anron thlenga hengiau pui hi an muin an mit chu a fuchat maya zaitumin an kitani an zaina tur hlante toin an bunga abul ber chu an phela a phelle lam chu tikiarin an zai tranta an zai le tur abung khatang kha an hlan chaka atol chu mai thailo turin rin om takin an thlung betlat boka nili thathum sangkha jako somnga pariat ni an han zai le ni ya hian chena lama thil maklutuk aron thleng tareng mai ni chu hemini hian ramlama na thoklova in lama ha chola kanom ni niya chonu herset da ni vel hani to ome puchim tona le tlangwal rol khuma te thian dun thingzana hmuna tang chuan vaibut kho war ne mai om tak awan lama chuan a khoding lu maya chuti rol chuan aram rikin ari dur mai bok nen harap takani thom rap thlak takan riata thil khobar banlam hoya ding lu kan han mu khan ril ruwa ngai tuna tanga leng to lova kan thingzai te hian to suran tok tangi ani don hi tin a hria le a hmuma satu te piang tlan masa kan tanga rol khuma chuan nu thing phur te lo mu huin chiat an to thule kho chunga zual ko tur khan an lo cha ti kan hreta ngeya a mun kan va thlen chuan a rol khuma chuan a thian chimtona ruang chu munrem naya fel taka seng hoin alo thut pui ran maya puchim tona taksa te alo chiatna sadeu wangin rol khuma chuan akora hak lai hlipin a thian pa ruang tuamna na lo hmanga tlangwal no pangte si ni in pachang tak mai le tling taka a thian pa alo boi som dan kan mu khan pasal tha kan ti in chuanom hle in kan hria ama rol khuma po anung jang te alo pilsen hlur le ngal keini tlangwal thleng masa tlangwal ro thanga lian siam le ke chu man mo takin a zona tur kan han siam fel me chuan mi po aron thleng tam to hle maya atuam nan abeng war thua pon ron kengte ano om nual mai boka kan zon ho ta ni an wan duaina han to na vai budwar ni om tak van lama khoding lu apo kha khothim thlenga mu theya awom kha thil mak takania kan mi ruang zon hi azana zanin khongbo ka da turania khuwa chambang lovin kan zon tlang zuya khuwa kan kalpel thui man vak lo tin sapuin min zui man reng chu lo ni upa te an han aw lo lova tuma kalfa lo tur hei sapuin min zui nia an han tia khatiang huna chuan thu po kha kan oi tlang hlein ka hria sapuin min zui ti a chian na po kan mi zon thi far kha sapui khan aron liak fai zel ni in upa te khan an soya lo ther tak chu ni an chia to na mun lama khan let leila rol khuman thi apum pel dan chu hetiang hena soi hlan hnoi lama tanga niya a han rik phut khan adin na zol kila khan a bok mana engthil ber khan emo anung jang chu a hrut pel ve ni ome chuan rang hle lo serang zong zual ko tir tur chu om bi khau lo wang le an thing zai phel le lam le zai le tur nget taka an thlun te an zai lai te kha thlang lama an liam thavek maya ma se mu tur anoma an thing zai chematlia ka an zai lai le an thliar mek lai phel lian tok tak kha abo dai maya thui tak thleng amzon poin kumsang ni som paruk thleng khan mu zo ani to lowa a khuang cher bo mi amai hian thil chu atimak le zulani
azir tir man laya kan upa ten thil thiang lo le thil thalo ti lo tura an ti te kha thun thleng pon ana dik zela chuwang chuan keini chuan pi le pu nadam kan nei chuan zo hre lo wila zo mila chu kan himna turani kei point ka pu thi to khala dam se an dan le hrai te zo ka chak thina ni ka ngai thin khop mai ka thian pa lan nun changa bai artia ralte wang keu Mizoram marlam thingtlang kholian vak lo in po za som nga vel or cha omna khuwa cheng kania chung ko kan har sate ma wangin keini no panglam po hi kan ei jon lam lo lama hian sikul chala hi chuan kan fe ol lo thina kan khuwa cho sikul te chukal vein thian kom ngai deuh mai lan nun sang kania kanin omna po ain nain kanin kom chak kom thlang au phak hian kan oma ka thian pa sang nen chuan sikul inanga te lu dunin ani lo hi chu thian dang ka kom lo wa chu tiang thobin ani point ke lo hi chu thian dang ka kom bi ka wa kalem lo ti chuan sikul te kal dunin kan khuwa hian high school thleng bak achung lam kalna tur hi om lo wangin ka thian pa nen chuan in tiam rolin aizolama sikul lu chhun jom dan tur kan rela ti chuan kanu le pa te po chuan an lo rem ti ve mai wangin aizolama chuan mi motora bet thlain anung botia chuan chuangin kanin so thlave bo maya darkali vel kan tlan hnuwa chuan kan tumram aizol chu kan thleng ve ta ni keini thingtlang khuwa aizol voi khat po lakal lo tan chuan kan han thleng chu mak kan ti du nem ema nuam kan ti in kan nui dun te oreng chu ni mai ti chuan in lu adun tur po ka thian pa hian a hman mi lo biak lok sak ve ka wangin aizol veng mong lama ram thar veng an tia chumi chu panting hal tunin akong te kan hriat lo wangin kan mi hmu piang zot pain kanin lu adun tur chu kan thleng thla ve ta he kanin lu hi inmal din ania alian lu tuk vak lo bok kan pahnih tan chuan atok viau le ngal tunang hun te hi han ni se zong heng kanin lu adun tur hi cheng sanga ai chona tlom don lo wa ma se heng hun lai cheng khata ku baro khor pathum kan le thei hun la hi chuan kanin lu man po cheng za thum chawania ti chuan in chu lu adunin kan sikul kalonia hi chuan a tul tula kanin lo thina anuam kan ti khop mai thlani vel kan lu hnuwa chuan he kanin lu hian thilpa ngai lo deuh hi kan hre tran ta zau mai le tum khat chu kanuam sam vak lo wa ka khuwa te asik deuh wangin ke chu sikul kalpe lovin ina omin kamuwa kan kong khar hi tuimoni hian aron kika ron lu ro tunge ti le tho karuala kongka chu kan hon sak do na ma se tuma hmu turanom lo wa no panghal deuh howin miron fiamani yang ti pain khumlam chu ka pan san le tamaya khum kalon don ti vela chi chuan ring deuh zo khian kongka chu aron kik lea ke chuan ron lu ro ti pain kongkalam bok chu panin kong chu kan hong lea ma se anga yang bokin tuma hmu turanom lo wa ka thin chu rim ve deuh ta ron ti le ro se kaman fu phot chuan tu pu ni ro se an chak lo wang tia vuinu anu chung chuan kongka chu ka khara kalok tangal mak bok khumlama po chomu to chuang lovin thu thlenga chuan zirlai bu pharin nimin lama kan zirte chu enlet mai pa chuan minute somni vel lekha ka zir tawang tia chuan kan pindan lama chuan mihring in bethom ka hreta tlat mai le ka hoi pheya kan pindan khumom na hi a hran pa pindan ani lo wangin puan hi kan zar maya ka thutna tang po chuan a chung lam chu a hmu thei deuh veka wang chuan makati hle maya chu tianga in bithom ka hriat po chu are lo te hnuwa chuan are ve mai bok ma se makati hle mai ani na taka chuan mi huai sen takani lo wang hian nuam ka ti chi alowa aruk tak chuan ka hlau ve dewa ma se thom ka hriat ber in beri om to lo wang chuan ka thla chu amuang ve ta deuh boka ka le khazir lai chu ka chhun jom le ta nga la minute som vel le kha ka zir le hnuwa chuan angai te bokin pindan lama tang bok chuan a hma ka hriat ang lo deuh mihring trap thom chu kan khum hnoi lama tang chuan ka hre le ta tlat mai le makati to hle maya ka hlau to khop mai han tlan chua mai tur emaw tia kain ngai tua chuan ma se
mani nem han tlan chua san ro mi pa ka nia wangin nep thak deuh ka in ti wangin ka huai sen na zong zong som khomin pindan lam chulu tin kan khum hnoi te chu in ro sa chung chuan kan bia ma se tu ma anom lova chu tianga ril ru king bai deuh le lau ru deuh chunga kom lai chuan kan kong ka pui lam chu an ron kik le chi amaya ka phuna sangai mai le ma se ka thian pa nun sang o chuan arti tiamiron ko ka riat chuan ka va han lom takem kongka chu hongin enga tingai kal khera nula tompui om zia zanga ngai ti thalo lom ti chung chuan a in thlak sok sok maya ke chu thu thlenga thu chungin thil eng mo kalo ngai tua ka thian pa chuan enge ni wung wunga enge lo ngai tua enga tinge email te chu lo nei van ang ve thil engemaw tonin nei ni tiamin zo chuan ke chuan ze patrol na ka hriat lem lo wangin ka thil hriat te chu zeb le pai thenom mi alo chuan ka hril fai ta vek maya chu tinga ka hril hnuah chuan nui pa chung hian ka rin dan vel ania i hmingin anau chem timin zot le ta dai maya ke chuan aw lo ve in be thom le trap thom lo kha chu thil dang hriat ka nei lo wa hetiang hi kala tong ve ngai lo wa ka hlau lu tuk te in ka hril ta bor bor maya chu tinga ka choi zo hnuah chuan ka thian pa chuan ti hian min hril ta ka hril du ngai lo che lom man dewa ka dam lo lai sikul ka kal lo wa in ka nga thin lai khan ke chuan ka lo hre thai to lom achang phei chuan kan bung bel te hi tlarum rum ang hian om thina ka thowa ka wa fia lain engma tlaum ngai si lo wa achang le kan khum noi tang hian ka hming ngei miron awa ma se kan fia thina engma mu ka nei ngai lo wang ke chuan ngaya ka lo nei deuh to ishe har ka tilu tuk zo ka han ril chekha ka tum de u ka ma se in lau karina wangin ka soi du ta lo lom thil thalo kan ta na poi tur em eng thil ma a thlen pha lo boka tin ka ngoi mai ta zo ka ni kha tin min ril ta ni ke chuan iwan a tak min ril ve tur lom tin tlai cha chhum tur te ka siam ta nga la chutia tlai cho te ka nei zowa zan na ma lekha te zira kan thutun lai tak chuan kan pindan atang bok chuan mihring be thom chu kan hredun le ta kanin ena makan ti dun hle maya ka thiam pa chuan enga ma ngai su eng thil ma ani le chuang lo wang an re ve le ma yang ti min tong thlam mu na ka thian pa hi no pang te ma la ni ma se kan kholma po mani choram na tak taka sa chang kal ve fo to ani wangin hetiang lam thila hi chuan ka tluk lo na sakher mai le chutianga re le tak deuh wang chuan lekha te chu zir zelin dar som pakhata pel hret hnuah chuan muzai relin kan mutani are lo te hnuah chuan kalo mu hil ve ta nge ka thian pa mulai chu na sa deuh mai hian aron au chuak ta vak maya ke chuan ava poi somin enga tinge ni enge ni ta te kan zo chuan engmani lo ka thil mu sula ni yang ati tlata wangin ka zor non du ta bik lo wa ti chuan ka zuna chu ema wang chuan ka tho chua ka zung turin pona ka ba chua ka hetianga kan har hian jinglam thar ni alo pel to ni chutinga pona ma zung tur ka ba chua chuan kan zunin pia de wa chuan mihring ni mai hian ka hria meichia korfual ha hi kalam hoi zong hin alo ding reng maya ka mu thut chu ka hlau kher mai le ka tre deuh thot maya ka thian pa chu ron tlan chuakin enge ni ta aron tia kabula ron thlen chuan ke chuan so ente tin ka ko ka ani po chu makati khop mai tunge ni ango mihring nge thla ni ango tin kan ngai dan le mu dan te kan soi lai chuan kan lam hoi chung hian ron hu ya chu vele khoi tang ron thok chuang nge ti po hriat lo hian thlipu yang mai chuna ron rita hum mai le kan hlau ve deuh box inen ka thian pa chu in chung ma ka pot lu ta kongka kan kala hlau dun tak chung chuan khatiang kha i mu to ngai em nang hian ilo mu ma sale to hian lo mo han soite thil je pa hun to lo engkim ka tel lawa i thil mu le hriat zong zong min ril ve ve kro tin vin deuh tak hian ka zo ta chutiang ka zo hnuah chun heti hian ka thian pa nun sanga chu min ril ta ni min ngai dam la i hlau karin thina wang hin engma hi ka hril du ngai lo chea ma se ka hril to ang che ka soyangin ka dam lo lai sikula i kal bo hlan te khan khanu nge khan kamu hi ron ti har thina atira phei chen ka hlau thin khop mai ma se ka mu piang hin hlau turang hian om thin lo wang hian ngaya ka nei deuh to
achang chuan kamu hi lai te hi kan khumawng lama hiam lo thli reng thina ka har zoka ka muthut chu ka phuna sa thin khop mai tungei ni ka ti lain engma soi ngai lowa akut hian min hoya ma se ama hi aral le dai thin sia engtinga hanti dan vak hi awang e mani nichin kamulai karon au chu awak na chan kha chu kamuwa nang kha chu nu hil towa kei chu thil engemaw mai ka ngai tu ko ala wangin kamu hil lok theilowa dan ni ber khani ta in ka hria kamu hil don suar ti a chuan ka khumnu zona tak mai hian alo dinga nangpon iron muang chi khan kor fuala ha ron kun niamin ka mai zona tak mai hian miron bi ni chu min ron in siam chiat khum ta vak maya heti lai hian ka har veka ka taksa chu ka chason theilo reng renga minin siam chiat khum vak nuwa chuan khumong lama hina chuk thalia ka ke a hemin pota akut la chu avot em mai le ngan box si nen min po vak lai chuan kan kom thlang te ui chu an bau chu a chu maya ui bau ri hriat wang chu ni mana min ko ka in siam chewak chung chu na ral tari re ni berin ka hria ti chuan karon au chuak ta phakani khati min ril ta ni makati le mai enge mom zian yang le o kan kom thlang te hi thiram zia hi zot ve shim la thaturani anlo hre to thin mai theya zot ve shim la malak dan tur te po oma na ti in chutinga kan ti tia thil engin mo kan soidun lai chuan khuwa po awar ta boka tui hi tui khurami choi chop thin kan nia wangin ka thian pa po chuan tui choi turin trin pahni le tui ko na nen tui kholam chu apan ta nga la kei po chuan kalo tum danangin kan kom thlang te lama chuan thil zot fia turin ka chuk thla anin ka thleng chu an pa ber chu erel na lama chuan lo thuin an cho me siam lai chu alo chok lo mai min mu chuan khai lo leng ro enge ni ve damial nangni thian tun hi in lo omna rei to te reng nen hian miron len po tu ngai reng lo mai tia milo biak mol mun pa chuan thutna turam pe ka chuan kei chu ka thuwa kei chuan zep engma nei lem lovin ka len chan le kan thil mu le hria thin te chu kim chang takin ka hril vai ta vek maya ani po chuan ani mo chutinga min zota ka chuan karina in luarei thei kalo te so khopasin khin lua reng khian arei bera ka hni khat ba khi an lua thei ngai reng hlei nem nie khin khi man kum nga veliam ta khan alua tu te jingami anula chulam fel lo hi ain ok luma khata tang khan thilmak tak hi antong ta fo thina nei khi ke ngei po hian kalo hre ve to thina lom inron lo lu ma deuh khan chan khat chu veng chaklama khian mi thi kan nei wangin kan lenga katlai var ve pe lo wangin jinglam da thum vela ka ho thla khin zon ka thlen khian in chung lam hi aeng deuh thla thian ka hria ma se lua tu anom lo lai ni awang parda te haum lowa thlaieng in chung chu aka pe nga ni ang ka ti maya ka kalpel don tre pa chuan in chung lam atang hian mihring trap thom ka hreta ni makkati deuh wang chuan let lein kan ngai thla chianga chu vele o thum le fia tak mai hian ka hming pum nge miron ko hian ron lut ve lo ro miron ti tamai ni chu amakati khop maya anua trap thom in ron zui le a kan lui chu an lo bau ta ka chuan ka thom hriat po chu re ve ta ni ma se mu ta khe chu kala mu ve chi lowa hei kan tlangwal hian alo mu ve to ni oma ma se tun thleng hian mu ta ni ro asoi chuak du mi alo tin kei chuan alo ni mo kalom nu tu ke tin ka chhosan ve ta nga la in ka thlen chun ka thian pa tui kot po ran ho to boka ei terelin zanama kan thil to le hriate chu soi tu na ti dun pa in kom thlang pa in athumin hril te chu ka hril chhong ve a chuasan mai la rem lo wangin he kanin lua dun hi hriam ti deuh chungin kum top exam thleng kan lua lui dun ta thak mai ni Sugisawa village manlai tang to Japanese hobin thon thu hlawm in ril chhona anei thin jing mi pakhat chu Sugisawa kho chan chin hi ni ome manlain Sugisawa khuwa chuan thilrap thlau de mai thlenga khuwa cheng zong an thi ba ka an khuwa chu tharau sualin a chen chil zui ta ni an nga ya chumuna kalte chu tha chuan chen chilin rap thlak tak a thina thleng zui thin in an nga ya chuwang chuan sarkar point an rama patang chuan
sugi sawa kho omna mun thin chu an tar nang du lova ayo turin mun ran da ya an siam ta ninan soi thin ani an soi dan chuan kumtam takal ta khan sugi sawa cheng pa pakhat chu a chan soi turam si lo hian a buai thut maya an khuwa cheng ta zong zong chu hrei pui mangin a chek hlum vek maya a to pa chuan ama po a in ti hlum ve ta ni chu tiang thil rap thlak taka thlen hnuwa phei chuan chu khuwa chu a rauh san ania sarkar official me patang point om na hi ta dan hani to ngai lova a chan chu khuwa chu thlarau chualin an chen chil thlat wang ania tu po chu munakal reng reng chu an thiem lo point an chia chuan aum zui zel wang ani kholem turan siam na mun lu do na po tu ma he muna hian lu phalani lo ti a in tar kul maya chu mun bul ngai kalte po chuan mun la taka mi pui tong mur mur thom te kutlom ni om taka ari hulul thom te han re thina a hnuwa chung thom chu mi pui mang anga au thomang main rap thlak takin anon tre le roi mai thina chu muna in la anga te chuan thisen kai na hnu te po mu theina la oma ma se omna mun hi po na mi te tan zon mu mai thei ani lo thungani sugi sawa khwa thil thengang chi hian kumsang kha jakwa somthum pariat khan thingtlang khwa kamo an tia chuan a thleng ve le chi mai boka an soidan chuan kamo khwa cheng machuwa toi chuan zan kha chu an khwa mi te chu tam taka thata tam taka hliam boka api chu thatma saberin alua tan saka an khwa electric line luna hati chhevek boka an khwa chu athim thup mai chu zan thim hnoya chuan an khomi puite chu ramsa angma in silai le hrei pui nen a that ta trek maya heta hian mi somthum lai thata hei hi an khwa cheng zong zat ve an tling phak hi ani atopa ama po chu a silai mang chuan a in that ve le ta ni tharau bus Mexico rama khuan thon thu mak sak deuh mai an neya chu zanlaya passenger zong an thi phana bus an mu thin thu ani Mexico rama ijinani chuan Toluca le Ixtapan de la Sal anti khopui in kalpona kongpui nuam le zaupui mai khu zuklola man lai chuan khu kong khu tingang khola ni lova tunma chuan khwalzin ten kaltlangan hrelai bermun hani jok thina akong cheng chile te lutuk mai te thli thona takle kongkolem emaya chuan motor tam tak ano che sual fo to thin wangani he kong siam that ani ma kum engemaw zat kalta khan Ixtapan de la Sal khwa tang chuan Toluca panin bus pakhat chu atlan chuaka zanrei to lampanga chuak ania wangin ami chuang tam jok chu anmuta chuak hle maya basa chuan mu hil bor mai basin tlang bul thut a thlen don oitlan dewa po chuan har satna em tok lovin atlan zela passenger tam jok chu car kong alo jin fo to an nia han lo thona em po an nei ran lova tlang chip an thlen chodon hnaia chuan arua chu aron su tanta driver chuan kongkol ul tak mai an thlen don awangin apim khur hle maya arua la asur tam tual mai kongla anal to sia bus chu ama aya tlan chaga wang chon passenger ho chuan tlem chuan an hlau thong deuh then kha chuan driver chu an han awa ma se engtit maron chang lova motor la chu atlan chak sau maya passenger ho po an hlau thong to nge mai chuti lai chuan driver chon brake a fel ania tin aron au chuak ve ta bus po thunun zo lo khopa chakin atlana car lova kongkol ul tak chuan thlenga bus sak tak atlan chu tlang pang oi birwut maya chuan tlan liam ta von mai ni tlang pang oi bak bahai lutuka chuan ain so thlabo po mai bok passenger tam jok chu a hmun an boral nga la ni khwa hrelo le hliam pui tuar anom trek mai bok bus chu a chhene hle maya aron kangjui le ta nga na relo te a bus chu a kang kai ta vek maya chu zan thim re ru hnoya chuan chu kor ruam chu na tuar tre thom le mang ang au rolin alua khat zo ta ni chiatna thlengan hriat ve le chan chuak tu pol po an che chuak thuaya ruang sop cheto tak le kang bang vel chu an chhar khomani ber mai a hmuna kalte point thil thleng chu arap thlak an ti thu chu ha hi pin an soi thin ani khamini tang khan mi tam takin
kha bus kha an mu thin in an soya an soi dan chuan bus chu ilo phar chuan chu bus chu atinganga kawngkhar chu an lo hon chenga seat pakhat chi alo olanga I thut chuan engemaw fello awmin I hrianga bus a chuang ho chu tuma an mu hi lovanga an lo meng vek bokang malam thui tak thlirin tong mi lovin an lo om vekanga chumi hnuah conductor ni om tak an kal kualanga ticket chu aron khon kualanga nangero chu mulo ang mai chena kalpe lang che toluka chu nu tanga terminal thlengloin bus chu ain herlang heta hian ang chu chhuk turin an ti chenga heta hian a chhani zawt emo ila chuang lui zel ani chuan itana thalo khopang le an soidana chuan bus atanga chhuk dawna chuan hoilet tomi lo tur ania I hoilet ani vai chuan iwa hmuh tur chu I suang tua phak lo ani nge yang le I chuan puite chu ru ro le mel rap om tak tak pu an thi dawna an niam tur ang khan alu lang tonga tin nangpo an chiana zui chenga nire lo te hnuwa chuan mak taka wangin I boral nge nge bokang he thlarang bus hi mitam takin an hmuh thu an soi vo thina nang I chuan changna zawng ani em le